ole he video bi ka chuan thil dang dai tak mai en ho kan tum don ani abik takin ka channel a hian English thiam dan engtin nge ka thiamang engtin nge ka zirang ti hi kan soi ho thin ani tlang puya chutiang chuan mizo te chuan English thiam tur chuan grammar atangin kanin trantir tlang pui thin ani amaro chu grammar kha ilo har sat viau theiani chu wang chuan English a i beidon mei kha kan hlawa English a beidon mei kha thil ni thei ani chu wang chuan grammar atang ni lovain engtin nge English ka thiam ve theiang ti kha insertir kan tumber thin chu ani a chu tiang ang chuan conversation mi pahni in biak na te thian dun in biak na te le kha tiang chi rang kha ronda thin ani a khami tang khan then khatte point hlok na te in lo mu ti ka ria kalo me ma chuan kanin ril riat le pakhat chu practice lo chuan English hi athiam thei lo hrim ani tong hrim hi mo I athiam thei lo practice lo chuan mo tong ngai lo hrim chu mi zo ngei po tong ngai lo hrim chu tong thei lo ani mai chu tiang chia chuan practice na saturing kanin rila chu mei ba ka ani words mo I thu riat ngai lo mo khatiang khani khata panga tal thiam turin kanin tia khami panga I thiam ringot kha ala tok lo ani chu he video hen kan en tur chu ani he video chun khatiang words thar panga I thiam kha engtin nge I riat reng theyang voin nia words thar panga I thiama khami I thiam kha engtin nge I thei ngil lo in I thin lunga I von reng theyang ti kha kan en hodon chu mi chu kong khat a omani khami new words I thiam kha engtin nge I man chawang mo sentence ya mi tum don ani mo go te po I lo thiam thar ani da go khan sentence eng za nge I siam thei kha yen thin don ani I practice anga easy akanga I soyanga mo kan soi fo thin engkim biro ka ti thin kha I bula thil ni non living things po mo thil ning lo hrim thil na nei lo po kha biak top mai tur bula om kha achan chu mi zo kan ni English practice na hun kan nei lo mo kan practice thei om chun chu kan bula thil om biak kha ni mai anron respond kherangai lo anron chan let ve kher che ngai lo tong mi tur I tong ri hrim khan I leili kha khan aman to apui to hrim che ti kha riat ngai tur ani ka soi to ang khan he video hian words ke ma ina ol sam te karon la chuak do na kha eng tin nge kan riat reng theyang kan riat reng thei dan chu sentence kan siam do na ni khami sentence siam dan kha I example angin ka du words karon la chuak do na example karon pe anga nangma ni te pon comments lama te example in ron pek belanga ti khan keimaron sai tur hi example chawani nangma kha chuan new words I thiam kha ka soi ang hen example pek dan I lo zir don kha words I thiam thar reng kha ati thei ngil to don lo che ni mo thian thari neya entirnan I thian pa ming kha Robert ani Robert tia I kawa chuan anu thakhat nuwa chuan I mulea tunge ming khale iti achan chu enge I ko to ngai lo wangani I bul khami Robert akhaneng khan omtlang ta ulani tin Robert tin ko ta char ta la I thei ngil to ngai don lo ni chu tiang chia chon I words create ta kha I man char chuan man dan sentence siam dan I ngai tu char chuan kha I thei ngil to don lo ani khami konga khana pui em don chia chu wang chuan he hi example angin karon pe a new words 5 new words daily a thiam tur kan ti kha khatiang kha engtin nge I riat reng theyang engtin nge I thin lunga I da theyang ti kha hemi mang hian karon sei fi dona karon entir pa dona chu tiang che chuan nangpon lo ti tum ve don dia chuan video ilo enang ole words pakhat hote karon thlan chua tur chu carry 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 kan ti chuan enge mizo tong chuan kan riat angaya khami chu keng mizo tong chuan keng kuta keng thil keng joy khami keng kha tin lo da tai la chuan kha engtin nge he example tur ka ti kha carry chu keng ti
in refekang ma se engtin nge new words thu thar I riat kha I manang I thin lunga a omang tuna ka tiang chen carry kha example kan penge sentence kan siam angemo I'll carry your book to your room mo I'll carry your book to your room ile khabu kalau keng I rooma mo khatikan carry kha khutaku sentence a khoni siama tikani thei apui cheni I forgot to carry your luggage mo apan ni na chon I forgot to carry your luggage I luggage mo ibung enge I thom no da na kha mi luggage kha karon ken thei ngil dei mai ititani kha sentence pani carry karon siam chu anita chuan video hi thuilu tuklo nan sentence pani chi ka siam do nang chuan ni word chi thiama khan sentence panga po siam ro I thiam bel na tu ni chuan kha chu nang ma chak ai khor ini ti kha in riala chuan carry ti kha pani karon siama comment sa pakhat ron septel don ni o a chiang in ka ria khamiti siam dang kha chu tiro u pani na kan kalang timid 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 kan ti chuan mi zo tong chuan zakzum mo min kil toi tong mai lo ei zakzum ti in handa to lila chiang ber ome timid kan ti chuan kha engtin nge sentence kan siam leng Laito is very timid when chatting with his girlfriend mo Laito is very timid Laito chu a zakzum lutuk when chatting with his girlfriend abial nu ne na in biak chuna zakzum lutuk anin chat chuan ka ti na mai kha ani kha timid sentence ka siam theile chu ani a pakhat kan da leng she's very timid when meeting stranger mo she's very timid when meeting stranger a zakzum lutuk when meeting stranger kan ti chon mi khual wak vel mo mel riat lo khatianga mu khan a zakzum theilu tuk ti na kha ani mai ni chuan timid ti chu sentence pani kan lo siam ta apathum na chu comment sa I chan ve hani kha moi de win ron siam don ni o pathum na chuan careless kan ti chuan enge phim khurlo ti inda topilai mi zo tong chuan a thawome chuan sentence kan pelenge he's very careless with his money mo he's very careless a phim khurlo leme with his money a poisa chungchang bi ka poisa bi ka kan a phim khurlo tina ani a mang huo mo kha tiang kha careless sentence ka pek thei pakhat na ni se a pani na chuan a careless person always did a mistake mo mi phim khurlo te chuan enge an mistake fautrin he thil ti diklo an nei fautrin mo mi careless tak chuan thil ti diklo an nei fautrin ti in mi zo chuan handai la a careless person always did a mistake chuan sentence pathum na chu hikuta omle phot sela moi de wini penga chuan khami kha careless kha phim khurlo sentence siam dan chi rang idu chon som poi siam thei apui thei dan se kha apoi mo ani kha new words a I mantur ani ole hei hi en liang greedy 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 kan ti chuan vir pam ham mo tuam vir thil ei chak khami mi vir soina khan lo da taila chuan sentence siamang this man is very greedy and he lost all the money he lost all his money mo hepa hi vir lutuk chuan a poisa nei zong kha thil leina na khoral vek to ti na ang khani chuan I hate a greedy person antilela mi vir mi takhi chu ka huani ti na kha ani kha greedy a sentence ka siam thei ani a adang idu sa I siam bel thei ani o kha riat keu tur ato pernan run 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 ti chia ti khobo mo ani turang ani lo khatiang ti chia khami soina kha lo ni ta sela mi zo tong chuan example hin peteang you run my whole life mo ka ring nun song hi ti chevek ani
ti kha hania chuan you ruin my jacket ka jacket ti chia ti na kha ni le mai entinan sentence kan pe khan har deuh deuh pek lo tur mo ol thei ang ber enge simple english kha a tha ber kha kha man nge turani har dewa english thiam sa anga man itum chuan kha kha ni buai don chuwang chuan buai lo turin english simple english angchi khalak chuwa khatiang siam kha zirtur ani chuan sap kan ngai san tak tak te point broken english kan tia simple english hi conversation an mang tamber ti riat tu ibia ka khan isoi kha ariat kha apoi mo ber idioms mana english words her tak tak han point out ta han thlan chu han ti vel kha angai lo sentence ron pe ka po ol theyang ber simple theyang ber khan nangma level khan ron pe la atok chi kha kan I improvement apo apui don che ani ti ka riat a thaw me ole he video chun kan du tok photanga kha ho new words ang kha mandan lo zirla sentence ron pela tuna karon ti ho te ka comment sa po pakhatte te sentence ron pe ka ron siam hitum don nia thanks for watching